masain clear tu te kan lar pai so krista ngin chibai kabu ka chu kan hria theu angin covid-19 hripui lenga wangin kan nun phung na sa taking ati khai laka ko ran ho te pore tak kan in khom thei to lova enti ka nge biak ina a hovin kan in khom le thei don kan shelom heng bo ro thalo kara sarong branch ke 3p ten tunlai thiam na social media kal tlanga pathian thu huan chuna kong an dap hi an fakom katia tirko pola khan timothea hne na pathian thu chu phuarin a om si lo ati ang khan covid-19 hripui lenga wangin lockdown te kan nei thina tin ramri boya wangin national highway te po dan cha ania tiang chuan har satna chi rang tok ma ila heng har satna kara po hian pathian thu chu phuarin a om bawani mamo tu te hne na ban phakin a om renga heng hun har sakara po hian mitang takin tharau rilru le taksa a pathian thu kal thangin pathian ma som tang tak andong rengani zanina po pathianin hun thra min pe pathian hne na lom thu kan soya tin kan ke trip is way to ten hetiang hun thra min pe po hian chunga lom thu ka soi bo ani tun chuma hian kan shoi tu ten thupui than sa an neya bible chung chang ti ania he thupui soi tur hian darkar chan ve bor vel hun min pe ya kan thupui ngai to in kan hun nei hi tam lova en po ni sela kan hun han ang te pathian in mal asom ang ti ka be sei ani ama sain pathian thu ilo ngai thlang thu fing te bung li chang som ni atanga ni thu ilo ngai thlang u ka fa pa ka thu ngai thala ka thu soya I beng do ro imit bu ata chua tir su e thin lunglai taka pai ro a mutu ta nun na niya anti sa zong song tan thu sel na ani sia pathian in athu kan chirte kan za tan ma min som sabro se pathian ma thung trai ni lo ku na lalpa kan pathian in hungai tu nang kan hne nai oma hun thra min pe ka wangin lom thu kan hrila che zanina lalpa kan thu soi tu te ikuta kan ron la na ngai thatu te tan mal so na ni theina tu ring I khongai na kan lalpa so krista min kan ron di la che amen kan soi chung ha muk anga ama sain hebrai bung som pakhat chang ruka chuan hian kan buwa nima selarin na lovin ama lom zom mi ni rual ani lo ati ani asoi chun zoma pathian he na local chuan ani chu om ti le zong tu te he na lom man pek mang ani ti rin tur atia he bible thua hian pathian in kan rin tur pani poimo deu min frila chung te chu apakhat na chuan ani chu om ti rin tur ati ni ani ati chu tunge kan ti chuan pathian ania pathian chu om ti rin tur ati ni poimo khop mai apani na chuan zong tu te hne na lom man pek mang ani ti rin tur ati boka tu zong tu te nge kan ti chuan ama pathian zong tu te ani ama zong tu te chu kan pathian hian chiat na ni lovin lom man apek thrin thu soyani ti chuanin he hebrai bung som pakhat chang ruk thua hian ani chu om ti rin tur pathian chu om ti rin tur han ti lai to ka hi ngai tu chianin he thu hian thu tam tak asoyani achang chu genesis kan en chuan mission te hi pathian an puya siam kan nia pathian in thu nei na min pe a mal min soma pathian nen anin bia anin koma an leng dum thrin ani pathian in ramsa asiam te po adam hne na aron shwaya adaman an ming alo phua chu minga tan an pu ani mishing hasa te ka pathian nen anin koma anin bia an leng dum thrin nima sela tun din huna ero chuan
pathian ne na len dun chu soi lo a om ti po ring lo khopin mihring te kan lo om ta hei hian atira pathian min siam dan kan din hun dik tak kan lua phak to lo zia tar lang chiam em ani Genesis bung ni kan en chuan pathianin Adam hne na thei ei lo tur ashila Genesis bung thuma rule aron langa rule chuan evi hne na chu thei ei lo tur pathianin ati chu ako muwa pathian thu om sa chu arom tova arom mial kala chu thei chu ei turin a thema ti chuan an ei ta a rule khan tin nge ti kan ti chuan thite suwe in ei ni a pangin in mit alo waranga pathian ang in ni don ti pathian in a hri ani chu atini ti chuan rule soi ang nge khan an mit chu alo war tang nge ya nima sala pathian lama ni lovin pathian lo lam zo ka an mit chu ti warin oma pathian kan hriat na mit ero chu ti delina lo om ta ni ara thak khop mai ti chuanin sam som palina kan en chuan sam zek tu hian ti hian a soya mi a chuan a ril ruin pathian renga om lo ati sam zek tu in mi a ati ta ding huna hian kan lo ding ta ni mi a pathian om ring lo pathian shalo pathian ring hlel tu te kan lo ni ta a ti chuan chu mi te om dan chu sam zek tu hian a soi chhun zom zela anin ti chezova thil ten om tak an ti a tu ma thil tha ti reng an om lo ati chu langchiang em mai chu pathian hriat lo na pathian om rin lo na le pathian du lo zong ti kha an zong tlak mai ni thil ten om tak tin pathian du lo zong kan ti a ti chuan keima ni le keima ni kan in ti chezo ta a kan ma mo chu tharau ril ru taksa a pathian chan dam na ni amaro chu chan dam na min pe thei tu om chhun chu kan thei hil ta atira om lo ta om min din tu kan pathian chau khani keima ni le keima ni kan in chan dam thei lo pathian ne na let le turin pathian kan hriat na mit ti delina ong to boxia chu wangin chan dam na kan chan thei nan chuan ama pathian zo mihring te hne na aron in puan ngaya chu a in puan na chu zani na kan soi he bible in poimo khop mai he bible kaltlang hian kan pathian hi mihring te hne na in puanga a in puan na ni miawa wangin he bible kaltlang hian mihring ten kan pathian chu kan lo mu theya kan lo hrele thei ta ni lalpa chu fakin om ro se chu hriat na chu he bible kaltlanga pathian kan hriat na chu ama kan rin na min siam sak tu ani a ama kan rin na ti thang lian tu ani a ama kan rin na ti fam kim tu ani bok ani tin kan soi du lai chu pathian thu kherolova po kongeng kima rin na hring hring hi pong po insan marle rin tum chiam awanga lo om ani lo ti kan hriat hi apoimo tak zet zet ani hriat na kaltlang le hriat na awang zo kan lo om zel ani rin na hi chu tiang chu ani wangin mihring te po hian kan thil hriat chian lova rin na kan hnat nam ngai lo kan thil hriat chiana chau rin na kan hnat nam thin chu wangin ama kan rin theina turin kan pathian po ami te hne na hian ai puang ma sathrin ani ami te hne na ai puan ma sak lovin engtim nge ama kan hriat theya ama kan hriat theina mit khati dalina om to boxia chu wang chuan he bible hi pathian in min pe a he bible hi nei ringot turin min tilo a chunga thu omte kewa chiara zira kom turin min du ani chutiang kan ti phot chuan enge lo thleng don kan ti chuan rombung som chang som pasaria chuan ti hian ati ni chuti chuan rin na chu hriat na wangin alo oma chu rin na chu engwanga lo om nge hriat na wangin tin hriat na chu Krista thu awangin alo om ati bokani chu ain dot dan kha om thlapani rin na chu hriat na wangin
eng hriat na nge Krista thu awangin ani le Krista thu le Krista chan chin chu engin nge min hriat tir kan ti chuan he Bible he ni he Bible ani chian zia proof tu tam tak soi tu ro omani zaina hian kan soi vek seng lo zirtir Philip khan lal i suwa zui ve tura Nathaniela asom tum khan heti hian a soi ani Johanna bung khat chang somli panga a chan chin Mosian dan le khabu aziak le zol nei ten an ziak kha ama chu kan huta Nazareth Isua Josepha fa pa chu atini chu kha Bible thua po khana chiang em ani dan le khabu Mosia zia chu engte hinge kan ti chuan Genesis Exodus Leviticus Numbers Deuteronomy ten ni Mosia dan bu te hian tunge min hriat tiran tum kan ti chuan lal Isua ni chu Philippa po khan chiang takina soyani tin zol nei ten an ziak kha ati ang khan zol nei le khabu po hian tunge min hriat tiran tum kan ti chuan lal Isua tho ani tin Johanna bunga chang somli paruka khan lal Isuan Juda te hena ti hian a soi boka Mosia in rin chuan keipo miring to turin ni ani chuan keima chanchin asin aziak ni kha chiang em mai ni Mosia le khabu ti khan tu chanchin nge an zia kan ti chuan lal Isua chanchin ani chu wang chuan kan Bible pupum pui hian lal Isua hi an ko rona lal Isua min hriat tir hi an tum chu ni engwan nge lal Isua min hriat tir an tum kan ti chuan kan nun na thar kan nun na atana pathian na min pek ani miau wang ani engwan nge nun na thar kan mamo kan ti chuan ahmalama khan kan soi to ani kan hrethawa pathian in mission ma saber asiam thum khan anara nun na thowa tholu ta nun na hlutak ngai pathian in mission te hi min pe ani ni masala chu nun na hlutak pathian na min pek chu eden bo chiat na wang khan kan chana nun na reng kan nei tak lo wangin pathianin ama fapa lal Isua Krista nun na chu kan nun na thar atan min pe a chu nun na thu chu he Bible a hian in zia kani he Bible a hian pathianin lal Isua Krista chanchin min hrilani engwangin nge min hril kan ti chuan ama kan rin theina turin ti chuanin kan hria he skula te college a te le khabu cha pui kan keva kan sira a chunga thu om te hriat thiam tumin thei to kan chu ani thiam na le fin na min pe an hlutak zet ani ni ma sera kan Bible ero hi chuan chung song pia lama chuan chatua na nun na min ko wa chu wang chuan kan Bible aya lu le khabudang hi om theilo reng ani he hi ka Bible tia kuta kan hum theinan hian leile van siam tu kan pathian hian athisen chok ni lovin anun na hial cross a hla ni chu wang chuan he Bible hi a hmuwa kan nun na tharlal Isua Krista kan hriat theina na pathian in puan na ni ti hi kan hriat chian poimo hle ani Johanna bung ria chang som thum pahia chuan tin thu tak in hrianga thu tak chuan boy aban ang chawati boy lakata engkeng nge kan chhuwa theyang kan ti chuan thu tak hriat na kal tlangin thu tak chu engin nge min hri kan ti chuan he Bible hian ani chu wang chuan tharau lama ani mo rilru ani mo taksa po ni se kan har sana chin fel na chu heta hian omani ti kan hriat apoimo hle ani ti chuan adot lia chuan he Bible kan pathian in puan na afam kim zia hi hantar lam nun leila rombung khat chang som hia chuan ti hian in zia ka athil mu theilo achatuan thil ti theina le apathian zia chu khovel siam tirata fia takamu ina om thil siama chuan alangani atini pathian thil siam te hian engi an tarlan kan ti chuan pathian ro pui zia pathian thil ti thei zia khovel siam tirata fia takin an tarlamani pathian thil ti thei zia le ro pui zia kan hredu ani chuan thil siama hian alangani
pathian thil siam kan en hian pathian ro pui zia mihring te fin na ai a chung chuan zia chiang takina langani chu chu engtika tang nge apun chu kan ti chuan khovel siam tirata ati chu khovel siam tirata kan pathian in mihring te hena ain puang rengani chu chu ain puan na masan ta sela chu thil siam hmanga ain puan na chu ro pui hlema sela kan pathian hian adu tok mai lo ain puang chun zom zel ani chung zinga chuan azol nei te hmanga ain puan dan kan hria soi thu yangai lova ngai la hebrai bung khat chang khata chuan ti hian atia pathian ma sanga tha tu te hne na bung tam tak le kong tin renga zol nei tia thu lo soi tu kha atini kan pathian hian azol nei te hne na thu tam tak asoi thin ti kan hria achang chuanin hriat thei o hmangin an hne na in puanga achang chuan mumang mangte achang chuan in lar na mangte in ain puang thin ani chung thu pathian in puan na chu zol nei ten an donga ti chuan mi pui hne na an puang chuak le thin ani tin kan pathian hi thuthung lui hun lai ta to thu ziap mang in puang thin ani bo mosia dan kan thria thu som pe kan ti ngei po hi lungphe ka pathian in ama kut ngei mangin aziak chuaka mosia hne na alana ti chuan mosia mi pui te hne na hre tir le ani chu thil siam mangin in puang thina azol nei te mangin in puang thina thu ziap mangin in puang thina chu po chuala du tok lo thil ti mangin kan pathian in puang thrin en tir na han pe ila Israel fa te ai buktar ma farwa boyan tangani ti chuan pathian in chan chua adua an ma ni chan chuak turin an hne na mosia tira ni ma sela farwa khan an chualo phaltlat lo pathian in tinge ti tak an ti chuan tui thisena chantirani tui thisena chantira khuwa ti thima khaute ti puanga tiang chuan thil ti mangin na sak takin kan pathian hi ain puang thin bokani ti chuanin kan soi tak khan kan pathian hi mihring te hne na in puan du in puang thin kong sang sang in puang thin ani thuthung lui hun lai in puan thin dan kan hria tuna kan soi atang po khana langani mihring te hne na ain puan nei ana satu tu thuthung lui hun lai a khan na satakin in puang thin ma sela kha ngai puan na te khan ani na dik tak an po chuak zo lo ain puan na kha adik lo poni lo ni ma sela ala fam kim tok lo ani chumi ti chiang tur chuan mathaya bung som pathum chang som paruk le som pasari hi han chiari la heti hiana zia kani nang ni mitero chu awan ne ani a mu thina wangin in beng po awan ne ani a hria thina wangin ati ti tak me vin ka hrila cheu zol nei tam tak te le mi fel tam tak te pon in thil mu te mu an cha ka ni ma sela an hu si lo kha an hu cha an hu lo kha tlatani in thil hriat te poi hriat an cha ka ni ma sela an hra si lo ati pathian in puan a chu thuthung lui hun lai mi ti khan an dong nge mai ni ma sela ala fam kim tok lo wani en tir na han peleila kan thian te an in neya engemaw wangin an in nei na kan kal ve man lova ni ma sela an nuwa an in nei na video te thalak te kan ena khang mang khan an in nei nia thil thleng tam tak kha kan hre the ani ni ma sela an in nei nia kan kal miau lo wangin kha nia thil thleng kha afam kimin kan hretlat lo kan hriat chun kha dik lo poni lo ni ma sela thil ni na dik tak min tar lan sak tu a thling tok lo wani hetiang che hi ni thutlung lui huna ko khan pathian chu in puang ve thoma sela a 10000 chu ani hetiang hian ia wangin pathian thua po hianin pathian thu in kokal angalang hi tam tak omani amaro chu heng thei zir chianin in kokal pakhat ma an om lovani ti chuan kal chho ze ni la thutlung thar alo thenga ral khata tang ni lovin midang kal tlang po ni lovin ama nge mi hring tak sapuin he khovela hian aron kal ta a pathian chulal Isua Krista mangin kan lo mutani lalpa chu fakin om ro se
ama la li suang nge po khan tu po mi mu chu pa mu ani ati ni Johana bung som pali chang kwa chu pathian chu la li suwa Krista mangin kan mu ani khongai le thu takina khata ama be se tu te tu ma ati thon ngai lo akal na pia nga dam lo ati dama lungai te athamu ana pathian ni na dik tak chulal I suwa Krista manga tarlan ani tichuan atong kam le achezia thiuti mangin pathian in puan na ro pui kan mu pia lama azirtir te na thu tam takasoya azirtira chung te po chu a hilfia bokani tichuanin kan sual te wangin athi athole nuwa po ala in puang chun som tho athole nuwa po ni som li lai he khovela hian azirtir te na in puang ani zirtir som le pakhat te na chok ni lovin zirtir tam tak zanga chuang he na ain puang ani chung mi te chuan lal I suwa puan in puan na pathian thu chu midang te na an shil dara zia kin an da thaboka chu lal I suwa thia a thole nuwa po alain puang chun zom zel chu la du tok lo Johana bung som pali chang som hi parukan en chuan lal I suan ti hiana ti ni tin thamuan tu tharau thiang lim pa in kampinga aron ti tur khan chumi chuan engkim azirti ram cheu ala ti ta chevani Johana bung som paruk chang som pathum le som palia nima sela ama tharau dik tak chu alo khen hun chuan thu tak zong songa a hruai lu tam cheu ama a khuwa chopin thu a soidon si lo ati thua dona piang a thil zo kang thil lo thleng tur te po a hriat tirang cheu ati aro pui kho mai kan pathian hi mihring te hena in puang thin ama kan hriat du ngoi pathian ani tuna kan soita ka tang khan chiang takalu lam ta chu he Bible manga kan pathian in puan na fam kim zia ni thutlung lui huna kha chuan aim puan na fam kim thutlung lui mi te khan an dong lo ke ni ro chuan he Bible mang hian pathian in puan na fam kim tak kan dong ani nai tu le tai la he Bible a hian enge om kan ti chuan pathian in khovel asiam dan he Bible a hian min thrilani khovel asiam tira thil thlengte he Bible a hian asoi Eden bo chian ma le nu thil thlengte he Bible hian min thil thutlung lui hun laia aim puan na te tin mihring tak sapua he khovel aim puan na te thana tanga a thole nu aim puan na te wana alon nu tharau thiang lim kal tlanga aim puan na te heta hian a kim fekani khang ai puan na zong song kha tharau thiang lim chuan fel takin arem khoma ti chuan he Bible hi alu piang chuak ani chu wang chuan he Bible hi alu tak zet ani pathian o kan hredu ani chuan he Bible a hian pathian o hriat tur a om ani mundang zong song a in he Bible a hian pathian in puan na chu a om ani chu wang chuan he Bible manga kan pathian in puan hi kan ngai lu hle tur ani pathian in puan na fam kim chu heta hian kan mu ani ti chuan atok pera chuan he Bible kan pathian in puan na rin tlak zia han soi leila kan hriat angin kan Bible a hian le khabu somruk paruk la ya oma aziak tu te mi som li la yan ni mi in anglo tak an nia an zinga hian a then chu lal te an nia lal Davida te lal Solomon te tin a then chu sanghaman tu petera te tin khovel thiam na mi ro pui thiam na sang tak nei doctor Luka te tin Farisai te zinga mi hola te sipai ho tu Joshua te berang veng tu amusa te chia khon tu mathaya te tiang chuan mi in anglo tak chung mi te ho zia chu he Bible in ti chuan an zia hun chung po hi kum sang khat zanga bor vel la yani ya a then chu Asia khomul pu ya zia te Europe khomul pu ya zia te Africa khomul pu ya zia te an ni ya tin a then chu
tan ina te tan ina zia a online a trend chu lal ina zia te ani le dai boka tin thalera te zin konga te tiang chuan mun sang sanga khomol pui sang sanga mi in anglo tak takin hele khabu kan bible hian zia kani azia tu te din hun an ha thole e zon na te ain anglo ang pokhian an thu zia kal mang te po ain anglo ema a then lai chuan heng hi chu a bible om tur mon le han ti tur po tam tak omani amaro chu kan bible chuan timothea le kathon pani na bung thum chang som paruka pathian le khathu zong song hi pathian tho khuma pe ani a atini mo heng zong song hi phua choka zia umlo pathian tho khuma pe atini ti chuan zirtir konga te thiam lo chan tir konga te zil konga te felna zirtir konga te asol bokani atini poimo an nei vekti nani zenei lo om ver ngo pakhat ma an omlo engwange kan ti chuan heng thu te mishing atanga chuak an ni lova pathian atanga chuak pathian thu an ni jok wangani chiar thei tura ziak chuak tu chu mishing an ni nge mai nima sela aziak tu dik tak chu tharau thiang limani chumi ti chiang tur chuan entir na han peila tir ko te thil ti bungli chang som ni panga kan en chuan bible ziak tu te zingami davida chungchang hetiang hian min shilani nangin tharau thiang limin min kha tu ichia lo davida ka in heng thu hi isoi ani ati dei davida khan akut mang chuan aziak chuak nge mai nima sila tharau thiang limin ati ni chu abul asor su tharau thiang limani tin thuthum thar lampo han enila le khabu som ni pasari zinga som pathum lai ziak tu pola hian heng thu azia te asoi te ama ir om chua ama phua chop angi lo zia war takina soya chu chu galatia bung khat chang som pani le chang som pakhat le som pani hian kan puwa ti hian soya ni chu ti chuan u nau te u ka chan chin thashil kha mishing lam thu ani lo ti ka hre ti ra chu mishing ne na ta hu kani lo ba chu mishing ne na ta hu kani lo ti mi min zirtir kani ek lo isua krista in lar nga wanga hu kani zok sia ati dai mayani aphua chop ani lo wa azir po ani lo wa mishinga atanga don po ni lo wa isua krista in lar nga wanga hu ani chutiang taka pathian thu dong ani awang chuan a thu dona hian achiang em a huai sen bokani chu chu galatia bung khat chang ria ta hian kan hu ati hian a soi le a keima ni nemo wana tanga lo chuk van tin ko poi nemo chan chin thra ka hil cheu lo kha chu chan chin thra dang reng lo hil cheu sela an chedong in omro se ati hialani chu wang chuan lang chiang te em mai chu he bible pathian thu kan hu te hi an rin tla ka in nga na tla kan ni ti he ni tuna kan han soi toy te atang po khan mission atanga chuak an ni lova pathian atanga chuak an ni tin kan bible dik zia le rin tlak zia tar lang tu poimo deuh pakhat chu thil thleng tur a soi lo a thleng dik chat chat lai hi ni chung chu soi tur tam tak oma amaro chu lali suwa chungchang a hril lok na te kan hu then khata tang hian han tar langila mi kabunga chang bia chuan lali suwa kha Zudairam Bethlehem khuwa tanga apian tur thu soilok ania mikan a soilok khun lai hi BC zasari somma tanga zaruk somriat baruk borvel te ani nima sela mikan a soilok ang nge hian lal I suwa chu Bethlehem khuwa tangin aron pianga chu thu chu mathaya bung khat le bung ya khan kan hu ani ten Jeremiah bungsum hi pathum changa chuan BC zaruk borvela khan lal isua kha Davida tha atang aron pian tur thu alu soiloka asoyang nge yin lal isua kha Davida tha Joseph le Mari te inkar atangin aron pianga ti chuan chu chu
thutlung thar lama luka bungkhat chang som thum pahnia kan hmu le ani ten Zakaria bungkua chang kwa po hian lal isua sabengtung chunga chuanga Jerusalem alu tur thu Zakaria na lo soiloka Zakaria na soilok hunla hi BC zanga som ni borvel te ani a soilok ang nge hian a thlenga chu thutlung thar lama luka bung som ko chang som thum panga le thum saria kan hule bok ani tiang hian heng lok na te hian kan Bible dik zia an tar langa heng lok na te hi Christian ni lo te pon kan Bible adik lo ani ti an hial thelok na lai takani adik zia tar lam tu ani tiang chon zani na hian thupoi mo tak kan soya he Bible hi kan pathian in puan na ani thu kan soya ten ain puan na ani satia mai lova thutlung hui mi te pona an hriat lo pathian in puan na ro pui thutlung thar mi te na kan hriat famkim taka pathian in puan na ani thu kan soi boka ten atopa he Bible rin tlak zia in nga na tlak ani zia kan soi bok ani khang zong song kha kan thin lunga riak sela he Bible kan kola hi kol tu ringot ni loven a chung thu chiara koma lali so Krista zara mal som na kan tharau ri ru le taksa tin an chan tur dik tak kan chan theina turin taimak kan chwa tur ani te chuan atop na tan thu fing te atira kan chiar kha han chiar non le ila kan hun kan ti top don nia thu fing te bung le chang som ni atanga ni ka fa pa ka thu ngai thala ka thu soya ibeng doro imit mu ata chua tir su ethin lunglai taka pairo amhutu te ta nun na ni ya anti sa zong song tan frisel na ani si ya lalpan athu kan soite kan zatan ma min som sabo se